Hospital ah chuan call chu hruaiin doctor in naute an chhan hman lo thu leh a nu erawh hlauhthawn awm a ni lo e a ti a, a chhuahsan. Call chuan Olivei hnenah chuan a falin ka be thei che angem a ti a, mipa pahnih chuan an chhuahsan. Olivei chuan enge sawi duh a han ti a, call chuan Engkim hi ka kham tawh a ni, ka inrawlh tawh lo ang, hospital atanga ka chhuah hunah he khawpui hi ka chhuahsan nghal ang, a ti a. Olivei chu a vanneih bik zia te sawiin Ethan leh Liam ten an duh ve ve a, mahse ani chu tuman an duh ve loh thu te a sawi a. Olivei pawh chu khuma thu thla chung chuan I mizia ngaihtuahin i sawi chu a inmil lo hle mai, i lo record reng lo maw? a han tih chuan call chuan a record chu rawn inphawrhin I ring dik e, min hre chiang hle mai tiin ka lo ngaihdan che kha a lo dik chiang hle mai. A hma chuan mi ngil nei leh rilru tluang tak i ni khan ka hria a, mahse tunah chuan rin phak bakin i danglam a ni a han tih chuan Olivei chuan ka thil tawn ten an zir em a ni, Ka insiam rem ve mai loh chuan a lo ti a. Kawl chuan, Nang chuan engkim i nei a, kei erawhin engkim ka chan thung a a han tih chuan Olivei chuan, Liaman a thil pek che a tam tawk a ni lawm ni? I dam chhung chuan nuam takin i khawsa thei tawh ngei ang a lo ti a. Kawl chuan, Min haw lo em ni? I lakah thil tha lo tak tak ka ti si a, a ti a. Liam nena an thil tih te chu a sawi ta vek a. Olivei chuan, Eng pawh ni se, ka thian tha tak i lo ni tawh thin a. Liam nen lo inkawp lo pawh ni ula, nangmah lo midang lakah min rinawm loh san dawn tho a, ka tan chuan Liam hi mipa tenawm leh ka huat ber tur chu a ni tho tho, a ti a. Kawla chuan, Ka awt thin khawp mai che, engkim chiang takin i ngaihtuah vek thin a, a lo ti ve bawk. Eng eng emaw sawiin a tawpah chuan Kawl chuan, Mahse Olivia, ka thil huat ber chu nangin ka thil duh engkim i nei vek a, kei erawhin engmah ka chang ve lo hi a ni tiin chemte a la a, vih chu a tum ta mai. Liam leh Ethan pawh rawn tlan lut nghalin Ethan chuan Olivia chu a ngaihven nghal a, Ani chuan, Chemte lem a nih kha, a lo ti ve vat a. Call hman chemte chu a lem a lo ni reng a. Olivei chuan, A nun zawng zawng mipa mai mai vangin a ti chhe duh hauh lo ang, a lo ti a. Call pawh chuan, Min lo hre chiang ber e, tiin a lo nui ve. Ethan thin erawh chu a rim kher mai. Olivei tinat a tumna ringawt pawh chuan, Engvanga nui nge i nih? a han ti a. Ani chuan, Hmeichhe pakhatin mipa pahnih hetiang taka a tibuai thei cheu hi a nuihzat thlak em a ni, a han ti a. Enge sawi awmzia a han tih chuan Cole chuan, Olivei hian a hriatna a hloh reng reng hleinem, a bum kual mai mai cheu a nih kha, a ti ta mai. Enge sawi awmzia chu an han ti a, Cole chuan a sawi tan a, Liam hnenah chuan, I la hria em? Olive hian a hmangaih ber che a, a hriatna a neih let leh hnuah pawh nangmah bawk a thlang leh ang che i tih kha. Mahse ani hian a hriatna a hloh reng reng lo, a tir atang khan a hmangaih ve ngai reng reng lo che, a ti a. Liam chuan, Dawt a ni, a lo ti. Cole chuan, Thu dik a ni, ani hian engah mah a ngai ngai lo che, tiin Ethan, nang pawh i thianpa bialnu kum tam tak Lo inzui tawh chu i lo pawm mai a nia, ani hian a duh tak tak che i ring em ni? Nun nuam tak neih a duh vangin a hmang tangkai mai mai che a nih hi, a ti leh a. Olivei chuan, I sawi zo tawh em? a rawn ti. Cole chuan, Olivia, nang hi tinge khatianga i ri ek a, i thuruk te nawm tak ka phawrh sak che a, a han tih chuan, Thuruk a? lo tiin Thuruk a nihna ka hre lo, a lo ti daih. Cole chuan, Zep tum buai duh suh, tuman an awih lo ang che, a tih chuan Ethan chuan, Ka awih ang, lo tiin, Olive hi ka bialnu ni a, engmahin a dang bawk lo ang, a lo ti. Olive chuan Ethan chu enin, Ethan lah chuan, He nu thusawi hi ngaithla suh, kalsan daih ang, a lo ti. Olive chuan a rilru chuan, Ani hi a awm dan hi a hma chang khan a lo hre tawh zawk nge a ti rilru a. Liam lah chuan Cole hnenah chuan, Dawt sawi suh, a hriatna hlo lo chu ni se hetiang hian kan awm hauh lo ang a lo ti ve bawk. Cole chuan tih ngaihna a hre lo kher mai a. Nangni pahnih hi in at a nih hi, engkim thudik ka sawi tawh chung pawn hetiang hian in la awm a, a ti. Ethan chuan, Ngawi hmak rawh lo tiin, Olivei hi a tuartu dik tak chu a ni, nang chu engkim tibuaitui ni, a lo ti a. Liam pawh chuan, Kawl, i rilru hlauh tawh nih kha, a lo ti ve bawk. Kawla chuan nui uar uar chung chuan, Awle, min ring duh si lo a, tinge amah Olivei ngei hi in zawh mai lo ang, a ti. Liam chuan zawt ngam lo chuan, Ni lo, a ni thei lo. Kei min hmangaih. Mipa dang lakah min kalsan thei lo ang tiin a hriatna a hloh ah a la ngai lui tlat a, Ethan pawh chuan Olivei chu vuanin an thusawi hi engah mah ngai duh suh, i kal ang, he hmun atang hian buaina awm lohna hmunah a ti a, a nginin a ngen tawh. Olivei chuan Ethan chu enin, Ani hian hetiang tak hian min ngen a maw? Ka kalsan chu a hlau hle mai a ti a. Liam chuan, Olivia i kal thei lo ang, a lo ti. Mahse, a lu lo thingin, Tlanbo hian awmzia nei lo, tunah hian engkim phawrh chhuak vek law law ang, a ti a. Tichuan, an hnenah chuan sawi chenin, He game hi kan khelhna rei ta bawk a, ka duh tawk e, a ti a. A hma changa engkim a hriat thu leh a hriatna a hlauh loh thu te chu a sawi. Mahse, Liam chuan hre lo luiin, Olivia, Tunah i hriatna i nei tawh bawk a, kei hi min hre chhuak tawh em? a lo ti. Oliver chuan, Ka sawi kha hre lo der duh suh, ka hriatna ka hlo ngai reng reng lo, a ti a. A laka a rinawm loh thu te leh a thian tha ber a bialnu a nih thu a sawi lai te leh a bialpa ngeiin mipa dang a bialpa nih thu a sawisak lai te kha a hriat vek thu leh a hriat loh der thu te chu a sawi a. Liam chu a inchhir a, ngaihdam a dil ruai. Ethan pawh rawn inrawlhin, Ngaihdam dil khan awmzia a awm lo, a lo ti ve a. Liam chuan a hmangaih thu te sawiin amah chu pawm leh hram tur chuan a ngen chiam a, zungbun te a rawn phawrh. Hei hi kan innei zungbun tura ka siam tir a ni a, a rei tawh, i tana ka siam tir a ni, tiin amah chu chance dang pe leh tur chuan a ngen a. Kawl pawh chuan a lo en ve reng a, a rilru chu a na hle. Ethan erawh chuan a lo ben thlak sak a, duh tawk tur chuan a ti. Olivei chuan, Engmah tih a tul tawh lo, engkim a tawp tia kalsan a tum chu a lo vuan a, mahse Ethan chuan lo nam sawnin an chhuahsan ta bawk. Liam chu rilru na deuh chuan a awm tlawk tlawk a. Kawla chuan nui chung chuan, Liam, han in en teh, kan in ang chiah, kan hmangaih ber ten min duh lo ve ve a, a han ti a. Liam chuan beng pawpin, Ngawi hmak rawh, nangmah vang vek a nih hi, tiin Liam chuan, Min ngaidam thei em em ang, Engkim ka siam tha leh vek ang, a la ti. Mahse Cole chuan, A ngaihdam che i la beisei emaw? Engkim a tir atang khan a hre vek alawm, a lo ti. Liam lah in beisei chu la nei tlatin, Min hrem mai mai a ni, min ngaidam leh em em ang. Hun a ral deuh anga, keimah chiah min hmangaih, a ti a, a rilru chu a buai nuai mai. Cole chuan, Tinge, Liam, dik lo awm em ni? a han ti a. Ani lah chuan, Tinge, dik lo awmin i hria em ni? a lo ti let. Ka la tum chu a tlu titih. Call chuan lo van vatin doctor chu a ko chul a, ani lah chuan lo nam sawnin khawih lo tur chuan a lo ti. Olivei chuan a la duh reng thu te sawiin, Nangmah vang vek a ni hetiang hian kan awm, chuan kei min ngaihtuah ang khan awm tawh suh, a ti a. A kalsan ta bawk. Call chuan amah leh amah chu inbiahin, Call, han in en teh, i mipa hmangaih ber chuan ngaihven pawh a ngaihven lo che a nia, tiin a rilru chu a na hle a. Chutih laiin Liam chhuak chu pawnah amah a kalin Olivei hming chu a lam deuh sek a, Ka hnenah i lo let leh ngei ngei ang, tiin a phun sap sap a. Chutih lai chuan a hnung lam atanga van rawn tlan chuan a sut ta mai a, kawngah chuan a let ta reng mai e. Mahse a rawn harh leh chuan Olivia accident na hospital a an va hmuh hun kha lo ni daihin Liam chuan Hei hi eng nge awmzia, hun kal tawhah ka let leh tihna em ni? a ti rilru a, mahse call chuan a kutah rawn vuanin Liam, Hei Olivia hian a hriatna a hlo a, kan pahnihin kan awm dun thei tawh ang a rawn ti. Olivia lah chuan, Tungei nih, ka bialpa em ni i nih a lo ti a. Mahse Cole chuan, Ni lo e, Ani hi chu keima bialpa a nia, i bialpa chu Ethan Miller a ni, a lo ti. Liam chuan tihsual chu duh tawh hauh loin a beng a, kalsawn tur chuan a ti. Call chu a chhuak tau a, Liam chuan Olivei hnenah chuan amah chu a bialpa dik tak a nih thu chu a hrilh. Olivei pawhin, Ka hria lawm, ka fiam chauh a nih kha. Mahse eng nge call thusawi kha a awmzia? tiin, Nangni hian min lo bum reng em ni? a ti ta mai. Liam chuan, Ni lo, i lo hre hman a tiin Olivei hnenah chuan, Ka tan nangmah chiah hi i awm, ka kalsan ngai lo ang che tiin a tiam. Mahse Olivei chuan a ring thei lo a, a thil sawi kha a dik a ni ngei ang tiin chhuak tur chuan a lo ti. Liam chuan tih ngaihna hre lo chuan, A nih ka kal phawt ang, lo dam phawt la kan sawi tha leh dawn nia tiin a chhuak a. Pawnah chuan Ni lo, hun tha ka nei leh a, ka bawhpelh thei lo tiin Ethan hi ka dah bo a ngai a ni a han ti a. Tu emaw call-in Ethan chu tun atan hmun danga lo awm tir tur chuan a han ti a, a hnu deuh lawk chuan call khan rawn call-in a pick a. Min la rawn call ngam a maw? a ti a, call-ah chuan, Liam, tinge hetiang a i awm? Olivei ai min duh zawk kha i theihnghilh em ni? a ti. Mahse Liam chuan, Chutiang engmah awm lo, lo tiin, chuan kei leh Olivei hmaah i lo inlan leh a nih chuan ka nasa viau ang, a ti a, a dah khum hmak. Liam chuan Olivei chu enin, Ka hun tha hi ka bawhpelh tawh hauh lo ang, a ti a. Liam chuan a hma kawl halmawi a buatsaih sakna ah khan Olivei chu hruaiin a tan chuan halmawi te chu a hal tir a. Olivei hnenah chuan, A hma thil thleng kha ka thiam lo a ni, min ngaidam hram rawh tiin heng hi i tan ka lo buatsaih a tiin halhmawite chu a han hrilh a. Olivei pawh a lawm hman tep. Mahse call rawn lang leh hlawlin Liam hnenah chuan halmawite chu a mawi a tih thu leh an anniversary a nih thu te sawiin a tan a buatsaih angin a rawn sawi leh ta mai. Olivei chuan, Eng nge sawi awmzia hi ka tan i ti emaw ka tia a lo ti. Kawla chuan, Ni lo e, ka tan alawm. Kum tin liam hian kan anniversary ah thil romantic tak tak min buatsaih sak thin alawm tiin a sawi a. Olivei hnenah chuan, Kha, thla min lo laksak thei angem? a ti. Ani pawh chuan, A lo romantic viau a ni maw? tiin hriat reng nan kan lak ang cheu tiin lak a tum. Mahse Liam chuan a lo duh lo. Phone chu lak sakin Olivei hnenah chuan insawifiah a tum a, mahse ani chuan min kalsan rawh lo tiin a kal ta daih. Liam chu a thinrim hle a. Call chungah chuan beng pawpin lo inrawlh tawh suh ka ti a ni lawm ni, he halmawi hi i tan a ni lo a ti a, mahse ani chuan ni lo ka tan i ti a nih kha a lo ti ve tlat thung. Liam chuan nang hian engkim i hria em ni a han ti. Call chuan a hriat thu leh engmah a siam that bik loh tur thu chu a sawi a, mahse Liam chuan a la tum fan. Olivei nu thlanah lo nghakin Olivei a lo thlen chuan Liam chuan a lo be vat a, a hma thil thleng vang khan ka tihpalh a ni lo tiin ngaidam tur chuan a lo ngen. Mahse Olivei chuan a lo duh hauh lo, Ka thian tha ber nen min rinawm loh san a, ka ngaidam thei lo ang cheu. Engtin nge hetiang hian ka chungah in tih theih? a lo ti a. Liam chuan engkim a siam that tur thu leh tun atang a tan chiah a nun tur thu hrilhin a intiam a. Mahse Olivei chuan awmzia awm tawh lo e tiin kalsawn chu a tum. Liam chuan a hnung lam atanga lo kuahin a kuah bet tlat a, thlah tura a tih pawh chuan a duh lo. Ngaidam tur chuan a ngen lawm lawm a, mahse Olivei lahin a duh bik si lo. Chutia an lo awm lai chuan Ethan rawn langin Olivei chu thlah tur chuan a rawn ti a, Olivei chu a lamah tlan phei nghalin Liam chuan, Nang maw, tinge i inrawlh loh nan ka kal bo tir che sia a ti a, ani chuan, Tun atang chuan Olivei bialpa ka nihna angin a kiangah ka awm zel tawh ang a ti a. Oliveira chuan, I van sweet tak a lo ti vel. Chutia Ethan nen an inkawp leh tho tih a hmuh chuan Liam chu a rilru a na thar hle a. Tinge kan nun hmasa ah pawh ka chang lo che a, tunah engkim siam that ka tum hnu pawn hetia kan la awm a ti a. Olivei chuan, Engei sawi awmzia, nun hmasa, nun hnuhnung a a lo ti a. Liam harh chhuak rawh i mumang atang a han ti chiah chu. Liam chu hospital khum atang chuan a harh chhuak hlawl, a bulah nurse leh doctor ten an lo hual bawk a. A rawn harh chhuak lo buaipui nghalin, Mister Hayes i lo harh thei a, kan enkawlna che a lo thlawn loh hlauh e tiin an lo be nghal. Ani lah chuan, Ani chuan khang te kha ka mumang an lo ni reng a maw a lo ti a, a thinrim hle. Olivia in amah a rawn kan tawh em tia an zawh chuan doctor chuan, Englo a nia tiin sawi chu a hreh hle a, mahse Liam chuan a kawr awm a thamin sawi vat tur chuan a ti. Doctor chuan, Ka hrilh a, Miss Bell chu, mahse in inkarah engmah awm tawh lo thu le, amah i chungchanga tibuai tawh lo turin min lo ti a a tih chuan Liam rilru chu a na hle a. Hetianga ka awm chung pawn min hmu duh tawh lo a nia tiin keimah ngeiin ka be tha leh ang tia ka la tum chu nurse leh doctor te chuan lo dan chu an tum a. Olivei pawh Ethan nen lo inkuahin Ethan chuan Liam chu i kan dawn lo tak tak em ni a lo ti a, ani chuan engkim a tawp tawh a kan inkarah chuvang chuan a ngai lo a lo ti. Ethan nen an inhmachhawn a, Ethan chuan amah nei tur chuan a lo propose ta. Mahse Olive chuan, Ka chhan hma chein thil pakhat min hrilh thei angem? a ti. Hotel a call nen kan thusawi kha i lo hre vek em? a ti a. Ani chuan, Aw, a lo ti mai e. Ani chuan, Hmeichhe nasa takah min ngai ngei anga, tinge min la duh tho? a tih chuan Ethan chuan, Eng ang mi pawh ni la, ka tan chuan nang lo an awm lo, ka duh ber reng ang che, a ti a. Min nei duh angem? a ti zui bawk. Olivei pawh chuan aw lo tiin hlim deuh chuan zungbun chu an inbun tir a. A bun zo chiah tihah Liam rawn tan lutin a hospital kawr nen chuan tawp turin a rawn ti. Chemte lahin Olivei hnenah chuan Ethan chu kalsan turin a han ti a. Mahse ani chuan, Ka pasal hual a ni tawh a, ka kalsan dawn lo a lo ti. Ethan pawh a lawm ngei mai e. Liam erawh amah leh amah a intin a, Ka thil tihsual man pe turin ka rawn kal a ni a ti. Mahse Olivei chuan, Awmzia awm lo a lo tih zel takah chuan ani pawh chhuatah thu sawpin, Ka hrethiam e Olivia, i hlim zel theih nan duhsakna ka hlan a che tiin a kalsan a. Pawnah chuan ruah sur hnuaiah lungchhe deuh chuan a tap. Inchhung lamah Olivei pawh chu Ethan nen lo inbiahin Olivei chuan sual min ti viau em a ti a, mahse ani chuan a tih loh thu leh eng ang mi pawh ni la ka hmangaihna che a dai lo ang a lo ti a. Hetiang taka min hmangaih hi ka ring thei lo a han tih chuan Liam chuan lo kal teh tiin a kai a, room pakhatah hruaiin tah chuan Olivei painting a lo awm teuh a, Ethan chuan heng te hi nangma lem ziak vek an nih hi ka la khawm thin a, Liam nen in inngaihzawn hma chang tawh khan ka hre tawh che a, ka duh daih tawh che, mahse ani nen in inngaihzawn takah chuan Tha taka be duh lo che in hua ang che in ka awm ta zawk a nih kha, ka feelings te ka thup theih nan tiin an hun kal tawh chu a rawn lang a, Ethan-a'n Olivei chu Liam tan a tling tawk lo a tih lai vel te kha khatia an kal hnu khan Ethan chuan Olivei sam chawnna thlauh kha lo kawl tha in tun thlengin a lo la kawl chu a lo ni a. Tichuan Olivei nen in enin Ethan chuan a sam chawnna hmang chuan a sam chu a chawn sak a. Ka hmangaih che Olivia a han ti. Ani pawhin lo chuk zeuhin keipawn ka hmangaih lutuk che tiin a nui sak a, an pahnih chuan hlim tak chuan an inkuah ta vawng vawng a. A tawp ta.